Awle, thirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh chauh a. Zofate tana kan rohlu em em mai. Tin a bik takin keimah pawn ka mi ngaihsan. Pu Si Dinthanga te inah ka leng lut a, anin hun remchang min siam sak a. Ani kan kawm thei tur hi keimah pawh ka lawm hle a ni. Tin pawh nise Putin chibai phawt ang hmiang. Awi aw chibai le aw. Tichuanin zawhna hi kan inzawt chho deuh mawp mawp mai ang a. Chuan tunlai enge i hriselna te tha em? Ai Pathian zarah hei ka tha chho zel e, hei kum hnih kal tak khan helai ka mal ka ka helai hi ka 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 saw helai hi. Chu chuan min ti thuan awp khawp mai a, kal pawh ka kal lo rei a, tichuan ka awm a mahse Pathian khawngaihna hei vawiinah chuan ka tha chho zel a, tih hi ka nih ve tawh hi. Aw he lo dam zel rawh tiraw. Tichuanin hei kum zah te hi inzawh nulh nulh te hi a mawi lo te hi kan ti deuh thin a engtin nge kan inzawt dawn nge kan zep dawn nge. Enge maw kan zep ang le ni kumah He pawh ka kum sawmsarihna kha YouTube thlengin kan hmuh kha mawle. E a nih chu. Kum 71 ka pum hlum a maw? Tunah hian sarih hnihna running a nih chu. E a van lawm bawk em. July ni 15 ah ka piang a. Thla hlui July kha maw? Pakhat ka kum 71 na a ni. E a nih tak chu. A nih leh i pian leh murna hi kan inzawt hmasa leh ta ila. Khawiah ngei pian, khawiah ngei mur te han ti la khalai kha. Ka pa tangin kan sawi zawk ang chu. Awle awle. Ka thingtlang mi kan nia, ka pa hi zawng in khua ah a piang a. Aw. Chuan chuta tangin Suangpuilawn ah an chhuk a, an kal a. Suangpuilawn atangin Kelmeng ah ka pu Kha kelmeh a san chhuk thla ta ka pa kha a la naupang chutah chuan unau pathum chauh an ni a, hmeichhia pahnih leh amah kha tah chuan ka pu khatah chuan a thi ta a, ka pu chu dai a a ni a, tuna kelmeng chu kepran khawhlui khawhlui a ni a. Ah khian ke branch chu tah khian a awm khilai a thlang lawkah khian a nia ka pu thlan te pawh tah khian a la awm a sangkhat zariat saw sangkhat zariat sawmkua pakua ah ka pa piang a sangkhat zakua sawm pakhat ah Aizawl ah kan rawn chhuk thla a chutah chuan Aizawl ah hian kan awm ta ngar ngar a a hma chuan veng hnuaiah sawn dam veng dam veng hnuaiah sawn kan inpui a awm a kan pian hma daihin tah chuan. Amaherawh chu a kang a, ka pa kha hna sorkar hna thawk tawh chutah chuan helai Saron vengah hian police quarter a awm a maw tilai khian khi tun thlengin a la awm a, tah chuan inchhun phei a helai ram hi chunglai Sangzua 20 hnih thum bawr vel atang khan helai ram hi kan nei a ni. A nih chuan helai velah khan in awm hun lai khan in hi a la khat ve awm. Ae, dawrpui ah khin kan awm ang vek a nia maw? A thlang em mai kan lo leng peih lo an ti thin a, in veng a mawng em em an ti thin. A nih a ni ngawt ang tunah chuan veng laili veng nuam tak a lo ni tawh a tiraw? A nih chu. Tichuan a nih leh inchhungkua fa engzah nge in neih tih leh tunah hian in inchhungah hian tu engzah nge cheng cheu tih te kha min han hrilh leh la tiraw? Fa pahnih mipa ve ve ka nei a, kan nu hi Lalngurthangi a nia, Manguri kan ti mai a. Dang hi chu Pathianin rem a ti lo nia nge pahniha hian kan tawp ta mai a, chhan chu nau a neih dawn hian a thi lek lek zel a, zai chhuah ngaiin a awm a, ka lai hunah kha chuan kan min huphurhpui deuh tawh a lo nia. Piang lo ngaiin kan tap lo nen kan tia, tihian pahnihin kan. tawp a chuan ka fapa upa zawk hian ih nupui a nei a fa pali hmeichhia pathum leh fapa pakhat a nei a chuan a dawttu hian ih tunah London ah an awm a maw British Army a nia chuan fa an la nei lo thung. A nih chu fate pawh an puitling a lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh i pa te emaw i pu te pawh a ni ang a, khatiang lam atang khan chhun tur awm chi khatiang hla phuah hla phuah thiam ah te emaw music ah zai te pawh a ni ang a an awm em? Sawi tur chuan ka pa hi zawng au a a nia Kristian hla buah hian a hla lehlin leh a phuah aw hmangaihna khawvel entu tih hi a phuah a nia. Kristian lam pawh hian a lehlin an ti leh thin a, siamtu talin dah se a sap tawng kha kan en chuan a sap hla kha khami kha a ni lo. Aw. A Mizo hla deuhin a awm ka pan a siam a. A ni Ka maw? Mizo zui nge ni ka hre lo a maw? Aw. Chuan Aw hmangaihna khawvel entu tih bakah hian Aw hmangaihna sawi thiam ila. Nazareth Isua ngei kha tih kha a lehlin a nia. Tin, Kristian bum ah khan tunah hian a chhuak hnung berah hian an dah ta lo a, Luaithli nu la inthen a awm lawng nakinah tih kha kha a hun lai kha chuan a lar ve khawp mai. A nih chu. Ka pa khan hla chu ka let ling teuh a mahse eng nge ni An chuh deuh vang nge ni hming lovin an thil an dah an dah mai a a ti a, hla te pawh a inzat thlak deuh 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 sawh deuh na hla ang te leh eng hi a phuah a kan kan nui thin. A nih chu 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 i lo chhun a i pa hi i lo chhun a ni mai thei a ni deuh ber chu a tawh a ni mai thei aw. Aw engpawh ni se khalai kha kan la lut chho turah a ngai ta ila zai chungchang te pawh kha amaherawh chu Zoram mipui ten kan hriat tan tirhna che atang khan han luh chhoh daih kan duh a. I Lalte chanchinbu kha Zoram mipui ten kan hmel hriat tan tirhna che niin kan hria ka sawi sual em aw ka hre lo a. A dik ang. Aw khalai kha in bul tan chhoh dan te kha eng atang khan nge min hrilh dawn ka hre chiah lo a, remchang i tih dan ang khan min han hrilh phawt mai teh tiraw. Lalte ka tih hma hian radio artist ka ni tawh maw? A ni maw? Aw, radio artist in sangkhat zakua sawmriat ah January ni sawm ni sawm pariat ah la ka record tan a. A hnu kum thumna a nih chu Lalte hi chu a chhuak chauh a. Zirtirtu ka ni thin a. Mi aiawh ten sorkar ina kan post si khan hmun hrang hrangah min post darh a, engkhan ka ti reng reng chu ka ti a, 1973 June thla atang khan ka post hnuhnung ber kha ka bansan ta, tah chuan chanchinbu hi ka khawih ta a ni. E, a nih chu. Chu chu tute nge khati i bul tanpui te ho ten awm em nge nangmah in? Aw, nia zirtirtu hlawh kha Middle school zirtirtu te kha chu a hlawh kha inhrethiam mai ang khatiang kha ania pawisa pawh ka nei lo a amaherawh chu min ka tan chuan ka god father a ni ang chu Pu F Malsawma kha tlai khan education minister a nia kha khan ka pui ang che chanchinbu siam rawh a ti a anmahni press ah khan anmahni paper in a thu pawh a tam zawk chu amahna ziak a kan pahnihin kan midangte. Kan kan ziak kan ti ve rawih a ni. A tirah copy zanga kan chhu a, chu chu a daih lo a, zanga tho kha kan ti leh a, hnu chuan sangkhat atangin kan tan ang a nih chu. A nih chu. Pathianin mal min sawm a, hetah copy sing hnih chuang daih te kan han thleng chho ve thei te mak Ka ti ve thin thin ah hian. E, a ropui hle mai. In bul tan kum vela kha engti kum vel nge ni ang le? Sangkhat zakua 93 June ni sawmah kan tan a, Pathian hnenah kan hlan a, copy hmasa chuan ka ta tan khan kan hming chho ta zel a, a mak khawp mai. A nih chu. Khat atang khan chawl lovin i ti mai ang nge engemaw khaihlak han tih han chawlh te kha in nei em? Covid lai khan kan chawl leh a maw? Kha lo kha chu tunah hian kan chawl dawn ka chawl dawn a kei phei chu mahse a lelte hi chu chawlh ka ring lo a. Pension ka tum ve tawh a sorkarin pension min pe dawn a. Accredited ka nia maw? Accredited journalist an tih ang hi. A hmasa pawl kha ka ni ve a. Tichuan hei in bul tan atangin tun thleng hian kum engzah nge ni ve tawh ta ang le? Riat thum atang chuan. Riat thum atang chuan. Aw kum 40 hnih thumah kum 41 na. 41 pakhat chho vel aw. Aw a ni. A nih chu e rei tawh hle mai. Tin min an duh em em hi ka lawm ve na chu a nia. Chhiar hlawh. Hei hian min ti phur zel a hei. Ka awmna tur takah Pathianin min awm tir nih hi te ka ti thin. Aw, a variety a in chanchinbu hi a engkim hi a tu a pitar a putar a naupang thleng pawh a chhiar chak tur hian in ti thiam riau mai a kha kha. Pitar pakhat chuan a chhiar hmasak ber chu Luangliam ka lam kha i hriang a Luangliam hmangaihna Luangliam kha kha ka nuam ka ti tlat a ti tlat a chhiar. A ni dawn a ngaihnawm thei chhiar chhiar kha chak awm em alawm tiraw a hun lai zel khan tiraw. Nia puitu lah ka nei tha a maw. A nih tak chu. Nia i zawh tur hi ka ngah si che a chuvang chuanin pakhatah khan kan bu rei lutuk thei lo turah ka ngai a. Lelte award kha i kan lo hmu ve zeuh zeuh keini pawn kha kha engtik atanga in tan nge tih lai kha hriat a chak awm leh hle mai. Lelte. Award pawh tir chuan kan ti lo a maw? Five Tops of Mizoram Poll kan tia thil mi panga mi panga a top bik ho kha zaithiam ber mipa leh hmeichhia hla phuah thiam ber milar ber hla lar ber an han kan ti. Tichuan Sangzual 84 kan Lelte Lelte kha 1983 ah kan tan a maw? Chanchinbu tih larna kha pawimawh ber a keini tan chuan chanchinbu tih lar nan heti zawng hian ti chhin teh ang kan ti a. Tichuan kan phur viau a ni. Kan chanchinbu ah khan vote na tur kha kan dah a lehkha kha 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 rawn kir leh vek turin agent tin te kan hrilh a tikhan kan englo ve a. A rawn tikhan mipuiin an rawn vote ta a ni. Chu chu a hnu atang ah kha chuan Lelte Award kan ti ta thung a maw? Chuan hei kum khat danah heti ang kan tia riat li atangin kan tan a, riat nga kha chu Miss Miss Aizawl kan thlang a, riat rukah Lelte Award kan ti khan a kal chho ta a nih kum. Lelte Award hi chu vawi thlengin hei vawi 33 na tur tunah hian kan ti dawn a, a chhan chu vawi 40 na tur ni awm tak a nia, a chhan chu a karah miss kha eng emaw chen kan thlan avang khan Lelte award kha a kum ang kum tin a nih loh avang khan 2000 kum atang khan he kan music industry te pawh a lian ve tawh lawm tiin kum tin kan ti chho ta a ni. Umm a nih chu. A sum sen te kha a hau tak anga engzah nge vawi khat in sem ah hian kal ral awm. A tir kha chuan a har a har vak lo. Sum te kan lo nei ve ang ang te kan han thawh khawm a. Tikhan tin thin a huat dang angin hei Mizoram awt ah chuan pawisa te an sem tel a ni mai thei a. Keini chu kan ti lo anmahni promote na tur a nih bakah Grammy Award ah hian pawisa an pe miah lo a, award dang kan hriat ah maw tlang pawh hetiang khan i kal ang kan tia a chu kan inpe seng dawn hian a lang lo a, chuan kan kal a vawiin la hlangin chu chu kan la kal dan a ni a, amaherawh chu an hlut a ni tih erawh chu in hre tho ang a, hetiang hian kan kal a, category nga lek ka kan sem hi tunah hian category 33 mah a kai chho tawh a ni kan tunah hian tunah phei hi chuan 34 lo chibil award kan tia maw Mizo hnam in suihkhawm in fin in enge kan inpumkhat zel na tan tiin Zofa te inpumkhat nan tiin khang chibil hrang entir an paih te te hmar te thahdo te hetiang zel khan hnam hrang hrang atang khan award kan pe a tin hetah Mizo ni si Khungah a general ah rawn lut thei si lo. Entina Tripura tlangdungah te a hma kha chuan Mizo zaithiam lar deuh kha pakhat kan pe a ni mai a. Tunah chuan hei kan thiam deuh deuh khulam Zampui atang pawn an awm tawh a, general ah an lut tawh. Tunah chuan Manipur ami te pawh tunah chuan tikhan i chho a, kan ti a sawt vak dawn lo a kan hriat avang khan Khang chibil award kha kan ti tawp a ni. Kum thum vel kha chu March chu Manipur a lo buai a, thil Zofa te inpum khat a lo tul ta em em si a. Kan inpum khat leh zual nan tiin kan pe a. Burma atang ten, Manipur atang ten, Tripura atang ten, Assam Phaitual atang ten, hrang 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 in Bangladesh atang ten kan sim ta a. Chu chu kuminah pawh hian 34 thum nga bawr velah a uat hi kal chho ang. A nih chu. Zofa te kan chenna hmunah kha chuan a huap vek tur ang khan in ti tawp mai tihna a ni chu tawh. Mizo award a ni. Tunah hian a vawi 33 na hi Tun October ni 31 leh November ni khatah Dawrpui Multipurpose Hall ah hian kan sem dawn a, zan hmasa zawk Gospel a ni ang a, buatsaih dan chuan zan hnihna erawh chu open deuh lengzem leng lo deuh chi khan kan kal leh ang. A nih chu, hengah hlel awm tawh hle mai a, Pathian rem a tih chuan kan tel ve te pawh a remchang turah han ngai leh erawh. Ngei ngei chu chu. A lawmawm e. Tichuan a nih leh. Khalai bik ah kha chu ka duh tawk leh mai ila. Eh Miss Aizawl in thlan a kha. Kha kha engtik atanga tlan nge in nih eng rilru nge pu nge in nih tih lai te kha min han hrilh leh la tiraw. Kan tum ber chu kan chanchinbu tih lar nan tho a ni. 84 ah award kan sum a riat nga ah haw nge Miss Mizoram an thlang a. Tikhan an hlawhtling a, Miss Thlangve Miss Thlangveila Miss Miss Aizawl tih an ti a, a vawi khatna atan Sumriat panga ah khan contestant 17 an rawn tel a, tah chuan veng Aizawl veng hrang hrang aiawh atang khan chuan Miss Aizawl hmasa berah Zohlupui hmeltha zet mai kha maw Chawlhpui veng nula tunah Pu RD a police officer hemi nupui hi a ni ta a hian a ti a tichuan kan kum khat danah kan ti zel a 95 thleng khan Miss Aizawl hi kan hlang a ni chuan a hnung ber chu Maria Maria Fanai hi USA a awm hi hei hi kan Miss Aizawl hnuhnung ber a ni a fel tak tak midang pawn awm an kan hlawhtling a thlan fuh loh erawh chu Miss Mizoramah kan nei a. a buaithlakna lai awm 86 87 atang khan Miss Mizoram hi kan ti tan a a chhan chu Miss Mizoram kha pui zawk deuh a ngaihna vang khan a mumal thei bawk ta si lo a Miss Mizoram kha kan dil ta a MJ ah chuan min phal sak a maw an kan han thlang tan ta a ni vel kha a nia kan hlim thei khawp mai e Saiha thleng in Lunglei ah te kan va thlang a hei. Chumi zarah van lal sai lo te pawh Ni e tiraw. Miss thlanna karah an rawn lar chho thei ta te khan kan kal chho a. Miss erawh hi chu Miss Mizoram erawh chu MJA khan min thlan tir ni thung si khan Zonet hian an lo dil nge kan an kutah khan an dah ta a. Tin thei pawn thei zawk anga keini ai mah pawn thil Tichuan tunah chuan Zonet in mi si a than dan erawh chu a dang deuh hlek a nih hi hre tho ang a tih hi kan ni. A nih chu. A lehlamah an chhawk zang khai chen na chin te pawh awm ve lo tiraw? Aw ngai hlir a tih te pawh hi tha tin midang in han ti ve reng reng se eng chen nge an tih thei ang tih hi. Ni e. Miss Zofa International an thlang a. Aw. Sangzawh 18 2018 khan A hmasa ber atan Aizawlah kan thlang a. Khawvel Bangladesh atang te, Tahan atang te, hetah Nagaland atang te, Shillong atang ten Zofa te an lo kal khawm a, Tripura atang te, Cachar phai atang ten contestant 25 an hlawhtling khawp mai. Chu chu a next ah hian Tahan a tih tur a nia, mahse kan buai a. Hei hre vek anga hrileng khan min ti buai chho a, sawmpa 20 a neih tum kha sangkhat 20 a neih tur kha kan ti thei ta lo a, tunah hian kan han sawi leh fiai fiai leh tan a nei leh tur ni se kan ti a. A ni, chuta hanah tho chuan mi niang inruah hman deuh. Hrethiam le ram khi buai a maw? Ai chuan sawm ngar ngar te pawh chu an awm tho a Manipur a ti tur hian Manipur lah chu heti hian in rih si a bawk aw kan Zofa te chenna hi kan him lutuk lo a ni Shillong hian an chak em em a mahse a hrethiam lo le kan la sawi huam chu. A nih chu nia khalai boruak kan sawi lai khanin hei kan hmelhriat thenkhat ten an sawi a Pudina chu India flag pawh tar duh tawh lo e an ti che a, kha kha eng nge chhan? I tar duh loh chhan khan sawi lawk teh khalai kha. Nia tiraw hei hi ka sawi chak khawp mai. Nikum atang khan National Day, Republic Day ah te, Independence Day ah te hian flag hi ka tar duh tawh lo a ni, Indian National Flag hi. A hma chuan ka uar em em a, kan inah bakah kan farm house ah thlengin kan tar a ni. A chhan chu ka tap duh lohna chhan chu Manipur a kan unau kan Zofa te i khawp khian an buai a, in leh lo an chan nasa an thi hnem a tih khi a nia. Kan ram lal ber kan Prime Minister hian vawi khat mah a lar tlawh lo a, hemi chungchang thu hi chhah chhuak pawh tawi te pakhat chu kham saruaka kawng zawhpui chungchang khan a nei a, kha bak chu Khilai kan buaina khi a la sawi lo ang. Hotu pa berin kan keini hi engah mah min ngai lo ang ni tih turin kan khat vek kan nia ka ka an kan buai leh helam kan buai leh khilam an rilru na a khilam kan an buai leh keini pawh kan na a unau vek kan ni maw chutiang kha a nia. Ih hotu pa ber Pu Modi hian min ngaihsak tawk lo nia ka hriat avangin ka theih angin hei ka ka duh lo zia entir nan Flag hi ka tar duh ta lo a ni. Eh, a nih chu. Aw, tichuanin khalai kha ka han kalsan leh ta mai la. Lalte Lawson kha i a in tih tanna rei tuihin ka hria a, kha kha nangma siam nge ni tih te, tin tun dinhmunah hian enge chanchin zel tih lai te kha khawngaih min hrilh leh la tiraw? Nia, nia Lalte Lawson chu Mizo ah chuan lar alawm. Aw ni e. Dam nan kan hmang nasa a, Mizoram chang a ni lo a, Delhi tlangah te missionary te tan phei chuan a tangkai em em a, hnam hmual mual te hnam hniam ho hian ṭhek te hi an lo vei nasa a, ringawm te khang atan te khan missionary angin kan thawn chhuak ve ang missionary te hnenah kan present a. Chutiang zel chuan hmun hrang hrangah hei sipai India sipai hian an hmang nasa bawk a, hetiang hian a hlawhtling a ni. Hemi kan lo siam chhuah nasa ni keimah a tirin keimah original a ni lo a maw? Ih Pu Sena Burma sipai ih hi helai ih Phullen khua ani chu boral ta tur hnaiah khan a boral a chumi chuan min hrilh danin ka ka ngaihzawng nu sap a nia ti kha kha kan inhmangaih ve em em a damdawiin ah kan thawk kho a nursing lampang hi Pu Sena kha thawk ve tho a niang Burma ah maw tikhan a englo va. Mi hriat reng nan hei ka peng che he damdawi hi a siam dan ka hrilh ang che tia chu chu a hrilh ta. Chu chu hetiang hi a lo a rawn lo tawh hnuah khan sipaia a ban tawh hnuah khan a siam a tikhan tu tu maw he present a tu tu maw hi a ti dam a vawikhat chu khawhar ina kan awmna ah Pu Sena khawhar kan awmna thilai hian khuavang chhinchhiah ka tih. Singsi hlip lian pui hi a awm a aw a zah thlak ang reng thin a hei hnam dang te nena chaw han eikhawm standard deuh hlek te a han function han nei ah te pawh hei a vai mit thil a riau mai ka zak thin a ni Pu Sena khan hei hi ka tih dam ang che chu a tia. Eh ka hlawm khawp ang min tih dang theih chuan kan ka tang i tangkai bawk phui bawk ang ka tangkai pui bawk ang ka ti a ta maw chuan min hnawih ta a dam ta chuan kan thil i i lovang sum siam nan i hmang ka ti a tichuan ani tu tu maw nia present vel mai mai leh tute a a tih vel ai khan hei hi kan a hming kan phuah ang ka ti a Doctor Rothangliana. Director Pension ta Health Department maw kan unaupa nia amah pawn a tangkai pui a a hming pawh kan la phuah lo chu Lelte Lawson i tih ang a tia kan chanchin hming kha Lelte Lawson kha a lo ni ta a point thlengin hei tihian Pu Sena khan Pu Sen eng erawh cheng nuai khat Cheng nuai khat man kan hralh hunah a siam dan ka zirtir ang che tia kan hralh ta char char nuai khat chuang fe nia ka an chho ta phul lenah khami kha min zirtir ta daiah kan vak a thil hrang hrang hnah hnim hnah kha maw khami chawhpawlh a tih tur kha a ni sekhup tur te pawh hi tel a eng khan kan hriatthiam zawk tiang khan. Ka thiam ve ta. Ka haw zan thum lai ka riak a phul lenah chuan. Ani hi hman deuh lawk khan a thi a. A fapa neih chhun than eng a, kha mi khan siam thiam tura ka ngaih a lo thi leh bawk sia. Keimah chauh hi a thiam awm chhun ka ni ta aw tihian a ni a. Tunah hi chuanin kan he inchhung kan keimah hian kan eizawnna lian tak pakhat a ni ve ta a ni. Tih chu a khami kha trek kan tih leh singsihlip vel kha a ni deuh ber ringawm ringawm te maw tet din eng nge ni hei ngamit te a tiangah te khan a tha em em a nih chu a hnawih kha a ngai tam em engtin nge engtik chhung vel nge eng lo ve tihian singsihlip te kha chu tian tian kan zuk ti ta toothpick ten maw a hip ta a lo a lo hip a lo hnip deuh ta a kha kan ziak thla ta zel a a khan a a hnuah khawn a ṭil huk mai a nih chu vawi khat hnuaiah chuan hei trek te hi chu ringmam te hi vawi khat hnuaiah dam vek e a va ṭha ve tawh a tlawm sia bur khat cheng sawm ngam an cho nia tunah pawh a nih chu le zawhna dangah i kal leh ta ila khalai kha chu duh tawk tawh mai ila e hei zai mi te tan hian i hlu em em mai a. Promoter ropui tak i niin ka hria a. Mi tu tu nge i lo buaipui tawh tih te pawh kha i sawi theih phei chuan a lawmawm ang a, khalai kha i khawngaihin mi hian a hrilh leh mai dawn mi ni ang. Buaipui tawh tih chu an tam mai a, sawisel a zual deuh hlek tlangpui sawi tai lam maw? Tin, promote tih chungchangah hi chuan Lelte khan a tum ber chu zai thiam te i tha zawk, quality tha zawk leh fel zawk an kal theihna tur te, entawn tlak an awm theihna tur ten an chanchin tha lam hlir kan chhuah a, mite tana tui hnai tak ni thei tur khan khati zawng khan kan kan project a ni. Mi pakhat phei chuan Pu Sidina hi ka haw riau mai, zai thiam vak lo pawi thiam awm em em hian i sawi a, a cassette kan han lei a, eng ruai hin lo ni leh si lo a a ti a, nia khatni an tana kan tanna lutuk ah khan a tiang mi ngei te pawh khan kan lo hlawh pawh a ni mai thei a, tiang kha a ni ve a, tin kan bengah chuan zai thiam. a mawi tlangpui vek mai ni an thiam si a anmahni tawka an talent tan han min han en min han entir maw tih ah te ah a ropui khawp mai a tan an la a kha kha a promote kha kan tih tur a ni tlat a chan kan chanchin buin a ken tel a theme kha a nih avang khan maw a dik tak chuan. Thingtlangah chuan han khawpuiah pawh thawzai thiam te hi an an hnung lama au el vel leh eng emaw lo sawi sak vel kha an ching ania hmanah kha chuan ih an tih dan an zai dan emaw eng emaw kha tunah chuan ni tawh lo reng reng zahawm takin an awm chho tawh a kha a ni ah tiang khan anmahni kha sum an lak luh chu thu dang ni se anmahni dinhmuna kha a mawi tur a ni mi ngaihsana awm theih turin. Vanlalsai lova kan han promote hnuah lek phei chuan zaithiam tam tak lo kal te a chhungte lo kal te pawn ani hi chu mei pawh zu lo zu pawh in lo kohhran a inhmang a ni loh pawn yma a tha an chanchin tha zawng hlir kha kha an rawn sawi deuh zel a a tih promote tlak a ni tih nan khan maw khati zawng khan an han in el chho ta a vawiin ni tunah chuan khawlaia. Nge khawilai maw zai zai thiam tawng deuh a awm te an thing deuh a awm hi an awm tawh mang lo ang an fel thawkhat khawp tawh mai aw that ah an in el chho tawh a tunah hian hei hi lelte in a hnathawh pakhat a results niin ka hria a hetah erawh hi chuan ka lawm em em a ni promote. Tlak hlawl loh te chu an awm ve tho a, promote kan han promote te nuam ka a lo nuam em em tawh te chu hei Vanlalsai lo te pawh West Phaileng ah Sanghnih leh Sanghnih leh pakhat Sanghnih leh pakhat maw aw ah MZ i khawmpui an thleng a General Conference tah chuan an zai tir a. Amah pawn a zai hi lo ngaithla rawh aw, kan khaw tlangval hi zai thiam a nia an ti a, min kheuh min kheuh tawh lo ngaithla ang che tih bual khan maw an aw tikhan an zai ta thiam reng a, Zoram tang fan fan tih hi an an sa a, van la sai lo pawn ti lal sai lal sai lo an ti mai a chutah chuan chuan. An chho kha ah thiam ka ti em em mai a, a tukah zai a zanah next ah khan zai leh rawh se thiam em mai ka ngaithla chak kha ka tir leh a chuan eng lo tuk khawmpui conference tawp tukah kawn vela kan inhmuh khawm tha zai ho tam tak an haw tur ka lo kal rawh se ka hmu duh ka tia ka set siam i duh em. Kan ti dawn nia ta duh e tia ti khan a rawn chho a hemi karah pawh hian love song kha a nu leh pa ten an phal lo a kan record tawh hnuah an tawp leh ren rawn a maw mahse sailo hi a fel em a a nu leh pa te a zuk hawng a a zu hmin thlap a rilru dam takin a rawn chho leh thei a maw tiang ang chi te kha a nia lar tur ho hi chu tiin an ni thlap mai. Fel an fel kan an zar hi ah an kan Pathian hian ka kutah lar tur hi a rawn dah a rawn la khawm emaw chiaw tih mai tur hian an ni a Laltanpuia te pawh hi Lallianmawia Lallianmawia te pawh an ni tho a Lianmawia hi kan hruai nasa a thingtlang khing pu pu CL ruala bial Vanlaiphai bialah te leh hmun dang dangah te kan zin ho nasa maw cassette siam kha duh a. Mahse tih ngaihna vak kha hre lo valte a auto recording nei tu pa kha hei a zai radio te la lar bawk si lo nen khan an va dil kha a lo hnawl a hetah a beidawng deuh khan. Pu Luaia studio recording phuah chawp deuh mai ah khan an lo ti a, ngaihthlak chu ngaihthlak theih tho a. Ngaw rawh val ka thianpa nia Lalianthanga val a Valte hi Valte i hre lo he tlangval zaithiam zia hi i ti fuh ang ti ngei ngei rawh ka chumi chu lo kal se a tia ka va kalpui ta nghe nghe a studio kha zanlai thlifim kha kan thlawh thlawh chho ta nia maw a dawt leh ta kha chu eng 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 zat in nge kan siam ang eng zat nge pawisa kan pek ang zen ti tawh chuan an boral a lal a tribute concert kha auto auto band nen khan lelte khan kan siam a tah chuan na lian mawi a hla sa thei tur leh khatiang ang deuh a sat elo na lian mawi a lampang tur deuh kha kan ko khawm a Laltanpuia hi Lallianmawia khan a hla kha sa nasa a mipuiin an hmu chak a Saiha ah khalai chuan sorkar hnathawkin a awm a ka va dil ta an headquarter helama directorate ah Aizawl ah lo zin thei turin hetah concert siam kan duh a Lallianmawia tribute Lallianmawia kan sun deuh lai kha a ni vek tlang khawr tlangin maw an lo phal a lo phei a. Tah chuan an han zai ta tak tan khan an mipui nen an hmu ta maw a zai ka set siam ang aw kan tia. Hmangaihna ka ngen a ni tih phei hi chu helai kan in helai in hlui a awm a helai hian maw khuta a phuah chawp chu ni kan inah udin hla nalh deuh kha ti dawn a tia. Chuan het cassette kan siam lai la la zawh hma khan Pu Hiato Minister khan Putin khawngaih takin min zinpui teh u khawbung bialah ka kal dawn a tia zaithiam ka hruai ang aw pakhat ka tanpui hi ka hruai bawk a. Khiangah te chuan hmangaihna ka ngen a ni ti kha chu hetia lar hma khan khawbung bial velah chuan lo hre tawh a tiang khan maw ni chho ta cassette kan an siam ta chiah mai chu. Nan hran kan kan tlai var zak zak a copy khan maw kan copy kha a muang zai chhuak par par a leh leh a ti leh kha kha chi kha ania high speed kha kan duh si lo a chuan ka tiang te kha ania hei Lalkima Zote te pawh hi duhawma hla ka lo rui em vang a lo ni tih kha lai radio khan a rawn lar tan a duhawma khan Dawhma hlah khan kan thianpa LK Bethlehem veng ami an inhria a lo lo kal teh se a ka cassette kan lo a hla hi tha sia a zai thiam sia ka ti a a rawn chhuk thlah maw cassette te kha kan han siam sak a hetah vawi ni thlengin Lalkima Zote a lo ni vei a zai thiam tha deuh deuh hi kan kut chhuak an tam mai Sangzela pawh hi singkhat sanga inchhiar a lo singkhat auto ah khan kei kha mila rawn dawr lo a ni ka lah chuan kan recording kha recording tak kha ka la nei lo a Sanglianthanga studio kha engemaw chen kha kan hmang a maw ah khan Valten singkhat chuan ka thei lo ang a na em mai ka thei lo ang a tia. Ka siam lo mai ang a ti ta. Ka ngaihtuah vang vang hetiang hi kan hla tha phuahtu leh zaithiam ka se than siam lo tur tur ringawt chu a a ti a. Vawi singkhat leh sanga in ni se keiin vawi hnih pekah kan tiat chuan kan inrem ta maw kan siam ta nih kha he sang zel ka set awm chhun chu keimahni chauh hi a ni ta tikhan maw kal chho a hralh kan hralh na tha kan hralh apiang kha tha vek mai ni zel kan tan tih chho kha maw Pathian in min hruai a. Khang lai khan a kiset pakhat kha engzah man nge ni? Cheng cheng sawmli ania maw 30 panga in an khar thin. A nih chu. Kan Hranghlui zaithiam te duhna tan chuan han ti tawh mai ta ila. Khang ho ah chuan i kut thlakna kha a lo ni ve deuh vek. Tam aw tam mai. Hei Sivan Sanga te pawh ka siam sak a maw deuh zel khan Sailo Thangi Sailo pawh i volume hnih ka siam sak a tiang khan. Sum leh pai te pawh eng emaw zah nangmah pawh khan i seng ral ve ang a tih kha hriat. Aw Lelte kha Ka hlawk ve ania, khata ka hlep kha ka tan khan ka hmang a, mahse return khan an awm ve ta tho a, a nuam phei chuan Vanlal Sailo phei hi chu a lar lo teu sin. Cassette kan siam kha hetah khan Aizawlah YMA President kha ti lai awm President Pu Lianzuala khan a release a Aizawl Club ah sawn. Mi kha kan duh thawh khawp mai rawn kal tur kha kan awmpui te thlengin thut kan thut tir a tikhan zanga vel kan copy ah khan zahnih pawh kha kan hralh thei lo a ni rilru dang ka pu ta maw hei miss kha kan thlang dawn a miss 2002 kha 2000 kum 2002 kha maw saiha ah leh final lunglei ah nia. Tah chuan a hla cassette ami aw hmeltha tih kha maw? A tir phei chuan ka punin hei hi ka va duh lo ve nula a nula duh hlah em mai a ti a ah erawh ka hmang tangkai duh nakinah hei miss kan thlang dawn a ka ti a kan telh ta tawk chauh kha a nia maw chuan chuan kan phei dawn ta saia ah khan first round kha. Sailo ah lo Mizo land khan min sponsor a khalai khan maw bus kha phone kha la awm si lo koh ngaihna a awm tawh bawk si lo kan va tlan tir lo thleng thei si lo koh ngar a lo kal an an tia lo thleng thei bawk si lo kha aaa kalsan mai ang u tih ngaihna a awm lo nih hi a ti rum chiah val te khan vala khanin a neitu khan a rum pe tian a kal dawn chiah sailo a rawn Tlan phei taxi ah hmanhmawh lutukin suitcase kha heta a hnung lam atanga a vawm lut thuai lo lut ve nghal a lo kal lo ta se lar a lar dawn lo a nia khalai kha kan hriat Zoram mipuiin kan hriat tlat tihna a ni tlat alawm aw kan cassette pawh kha kan beidawng tho alawm zana pawh kha kan hralh zo thei lo a nih chu a nia Lungleiah Saiha kan va thleng a, hetah Awmil tha tih a kan inah kan zir lawk vek a maw nula leh mah te keini rual ho kan tang mang kan nu kan nu te leh mi dang dang kha kai kan kai chhuak a maw hnih khat anga ni chu thiam nghal mai a tinge niang nalh deuh i smart deuh in chei ka duh suit i nei em ka ti a nei lo naktuk zingah lo kal rawh arsi khuma dawrah kan kal a pu arsi hnenah khan pu arsi ente zai thiam deuh. A suit kan thui tir dawn a hei cassette pawh ka rawn siam ka rawn keng a nia ka ti a maw ka rawn thui sak ta phur tak khan kan chuan an kan han sawt a han a tawp ber zel a nula kaih chhuah khan maw han eng lo ta kha hla kha kan hmang ta a inhmeh em em bawk sia ta rawh nalh hlawm sia aw chuan a tukah khan le. Kha zai thiam kha tunge a thiam lutuk a cassette in rawn keng em an ti ta zariat vel chauh kha kan keng phei a lunglei nen a daih ang chu kan ti a a fai vek ni chu Lalsai lo a bik ah khan ka hriat chak chu ih kha mi cassette in han buaipui tak ah khan engzah vel nge a hlawh chhuah ang tih lai kha a sawi thei em? A thi englo nia Commission atan pakhat cassette pakhat hralh cheng ngai nge i duh pawisa pek nghal cheng engzat nge i duh e i tih ang i inchhiarna zat ka pe cheng a ka ti a maw commission kha a thlang lo a tichuan khatia englo ah khan a vai pek ah khan sang sarih min pe la a ti a. Chuan tha e ka tia sangriat ka pe a ni. Ani khalai khan pawisa harsatna a nei a, a fanun pasal a nei dawn a, khalai khan pawisa chhungkua ten an mamawh ve sia maw tah khan kan a ka tia amaherawh chu a cassette kan han hralah khan ka sing sarih vel kha mar patin kan han hralh ta nia ngaihtuah teh a turu ve hle aw. I a lutuk engtin nge i tih pek te pawh an lo ti a ni awm e mahse kan inremna kha a nia eng kha a nia a fel a saih loh pawh chuan a a concert te pawh kha a tir chuan keimah ka guide vek a maw engin pawisa kan chang ve lo Pu Sidi nen a chang vek alawm tih te kha awm a ni awm a. Mahse ka chang ve lo kei chuan. A ni maw? Khalai kha nia sawi awm deuh tlat erawh i Pu Sirin a hlawk ber ang tih ang zawng deuh kha. Hlawk chu kan hlawk e ka set ah khan sat ah khan ka la ve lo. Aw a nih chu. I khami a program kal zel turah pawh khan Pu Sirin a thu ber a, i Pu Sirin a hlawkna te pawh a chang tam ber tih ang deuh khan an sawi a maw? Kha kha kei chuan ka lo hriat dan kha a ni ta. A awm ve tho a mahse khati zawng khan keini kan ni lo. Ka tum pawh ka tum bawk khek lo maw hlawhtling chho a han awm kha ka lawm na ber a nia eng mi pawh lo ni rawh se maw kan inkarah khan hem thlak khan tam lutuk a maw thil chanchin buah te tlem khan mahse Pathianin engkim a hriat kan inkar hi. A chhe lo ka tia Malaysia te pawh ka hruai a London ah pawh ka hruai a maw ti khan vawiin ni thlengin kha i hria anga ka chungah hian a lawm ve a Sailo pawh i kan chawimawina te pawh min la la kan la inhlan zak zak hi tiang hian tichuan a nih leh engtinge i zai chhoh dan lai hi tawi deuh hlekin te rawh. Nia vawiin hian hian Ka ka zai tih hi thalai tam tak hian an hre lo asin. Ka zaina chu rei tak ka zai phei chu ka zaina college ah te pawh rawhman te ka dawng ka dawng ve a. Hetiang kha ka nia kan kal laiin ih tin a hma pawn hei eng eng emaw chuan ka zai ka zai a radio hian Sangzua Sumriat ah ka ka record tan a maw January ni sawmpar riat ah. Nih nga a chhuak a chu nia zai a keimah hla hlir ka ka record nghe nghe hlawm a a nih chu a chuan midang kan han promote tak ah kha chuan keimah zai lam kha ka tim ta tlat ka ni ka zai tha vak lo tin ka zai ngai tih pawh an hre lo tam tak khan tawh a amah te kha chuan hla thlan ah te radio hun lai khan maw an lang ve zauh zauh reng a. Tin radio lar kha larna lian ber a nia. Ni dawn. Kha kha aw kan lar ngai chuan hlat thlan ah te pawh kan lang ve zauh zauh thin a ni a. Amaherawhchu hetiang hun an kal chho zel a, eizawnna nen a lo inrem ta cassette siam te, cassette mi ta cassette han siam sak te leh chanchinbu nen a inkawp tlat a kha kha. Ni e aw. Kha ka chanchinbu ah zaithiam chhuak thar lo kha an lo chang ve a. Tin, zaithiam ten chanchinbu kha an lo chang bawk a, tikhan kan tang tlang a, tikhan kan in promote chho a ni. Lar duh kha chuan Pu Sidin a tlawn tlawn rawh tiang deuh te khan mi sawi dan kha. Elo le, hei rapper pakhat kha tu nge ka min si tawh. Ka ni kha zet bawk a. A lo lam nasa em em mai veng dam veng hnuai field ah sawn ah lam bawk bawk kha mi kha ka nei kha za bawk si a tiang tlawn tlawn a ngai lo ve a duh chu lo kal rawh u ti kha kan phuah chawp a zawm ve maw e ni maw e ka tih hun lai te chuan I bulah kan lo kal ve lek lek a ni lar te kha kan chak ve sia maw a nih chu. Hei robot te pawh hi an elo mi hi maw an super trio mi Sailova rawn lar tir khan a nu a nu a nu muani khanin hepawh Haulira press ah khian a nu muani khi a thawk a. Dah chuan a rawn hruai a Sailova lar a concert love song sak lai kha nia concert na hi khawngaih takin lo zai tir rawh pawisa engmah ngai lo a ti a ah lo vai a zai kha kan ngaithla a thiam riau a college ah te pawh khan lawmman te lo dawng tawh maw robot ah a lo fel bawk sia. Tin a han kawp pawh Joseph-a te nen an lo inkawm ngaih ta viau mai love song te khan sa Shillong ah te ka hruai a A ni maw? Tikhan aw An ni pathum kha maw? Aw E. Shillong MSU khuan maw chawimawina min pe a kan zuk chhuk a tah chuan Lalngengpui te an ni ho te Tommy El Pachuau pawh telin ka hria pali pasarih laiin min Zui a maw kan nuam kan hlim kha eng kan hlim em em kha ka la hre lo a ni chu kha a nia a nuam pawh nuam tel a nia kan ngawt ang Joseph te ho kha i kil kawi ve deuh tho aw a chhan chu promoter hran kha ni vang khan kei sai lo ah ani kan thian pa PC PC Lalthakima ta khan a nia cassette te kha chhuak rual sia a ni chu tikhan In er ang deuh te khan a lang ta mahse hei kan hriat sa vek a nih avang khan kan engmah chutia awm lo zai a phei kha chu kan zin ho kan zin ho sai lo aiin ka hruai tam zawk a nih chu ka ngai thei fel lutuk a maw a nih chu tichuan radio kha ni ei sawi ang khan ih Doordarshan lampang te pawh ni ta se engzah nge hla hi lo khung tawh reng reng. Doordarshan ah hi chuan vawi thum ka record a, hmuh tlak a ni vak lo a tir lam kha ania thlalak la thiam hma chhip kawlh lai atanga an la tan a khatiang ang vel a lang lo tur lai duh kha a lang hmasa tang a ni aw khatiang vel te kha ania. Tunah te chuan Doordarshan te chu hmuhnawm tak a ni tawh an thiam a engkim mai program hi a tha tawh em em mai a ni radio hi chuan. Khalaiah kha chuan radio artist nih kha kan intih thei ve na ania. An lar ber tlat a music promote nan maw. Midang te pawh ka va tihpui nasa ka test pui nasa a tin ka recommend ve bawk a maw. Chuan i hla kha engzah chiah nge radio ah khan i tih kha? 63 bawr vel a niang. A nih chu. B Bihai ka nia. Aw. Bihai chu Bihai dawt leh chu A a nia. A dawt leh chu grade grade A tih kha grade A ka tih top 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 grade Vanlupui kha. Aw. Mahse tunah hian dan thar an siam a. Grade engmah an siam tawh lo grade hi. A hma mi kha chu kan la ni mai a, kan hlawh pawh a inang an chawk rual vek tawh a ni awm e. A nih chu. Keini erawh chu a ngai khan a la kal chho maw. A thar reng reng a grade an pe tawh lo. Aw, tikhan a hlawh inang khat han pe mai tawp tihna a ni maw? Aw, thar ho chu. Aw, a nih chu. Tichuanin ni leh hla kha kan han sawi kha hla phuah engzah ngei khung tawh tih te kan sawi a, hla hi engzah ngei lo phuah chhuah tawh hrim hrim a leng zem a ni maw leng lawng pawh lo ni ta se tin gospel te pawh ni ta se langin engzah nge niang. Umm nikum nikum khan maw May ni May ni sawm khan ka hla bu hi kan release a tah chuan za leh pakhat a nia a thluk ka siam te nen chutah chuan la tel lo kha pasarih pariat vel a la awm a za sawh bawr vel niin ka hria tin ka la phuah reng a hla hi aw tun tin hla thluk te ka siam a mahnia M_H_P Golden Jubilee hla inphuah siak ah te khan kan veng M_H_P President Pi Parte'n hla a phuah a a thluk hi min siam sak rawh a tia. Ka siam chak a lawm man te dawng ve hial a aw tiang khan a thu a thiam bawk a a tiang khan ka la phuah sila rinmawi a thih cham October ni 18 ah hian amah kan ka uina hla chu chu kan ti chhuak dawn a chu chu ka zo vek tawh a maw tian chu lo chu hei ni 24 ka thianpa Biakliana. Petrol pump ni te tih li hian an lung an phun dawn a tah chu ta ka phuah ngaih lai zua pa tih pawh chu lal lawm awm a nasa dawn a takhinah kan ngaithla dawn nia. A nih chu e ngaihthlak a chak awm hle mai a. Tiang thleng kha Pathianin talent min pe maw gospel hla te pawh hei Christmas hla te pawh ka sa ka phuah maw ka sa bawk a tiang hian. Christmas chi mai tih te chiang a khan lal duhsak in a sak khi thlirtu pawh ngah ve khawp mai a tih ang vel te leh dang dang maw sa a hla hi la sak zawh loh la sak chhuah loh eng emaw zat ka nei a maw cassette pakhat vel hian collection in ka siam leh mai mai dawn mi chu ka tia album hi pathum ka siam tawh a maw. Min zawt lo na kan hrilh cheng a the best songs of Silin Thanga tih Burma music Burma ang ABC in a min rem sak maw chu chu nia tin serh ka hla ah hla mi hrang hrang in a an sak mi hrang zaithiam 11 ten an sak Lalsangzuali te leh mi dang dang maw ang ho kha a lailar ho kha Ruata Zote tih te pawh a ni vek ang a ho khan. an sa a chu chu kan chu loh leh chu khuanu sam suih tih H Laldangdawmi ka zaipui kha kha an lar bawk a tin pakhat leh chu Christmas album Laldanglo nen bawk kan siam a maw chhan chhandamtu piancham tih a nia chungte chu. Ti ve nual a ni. Hei ka zai a nia ka zai tih hi an hre lo tam takin an hre lo a kan zai nasat ve teh lul nen ka intiau a kut sap te hian kan kual nasa ve nasa. A nih chu ni e thamam tih bik kha i nangmah phuah Aw ni em? Aw ni e, ka phuah, ka phuah hlir ka sa. E, a nih chu chuan midang pawh khan an sa nasa bawk a tiraw? Aw, an sa nasa mai. Zai, zai te khan khawi khawi amaw ka kal nasa i tia, i zai na ah amaw tin i zai loh na pawh ni ta se, i chet chhiat eng emaw nuihzat thlak hi min han hrilh ve hrim hrim teh i ngah ka ring deuh tlat a. Awm vak lo. Awm vak lo a. Ka, ka zak deuh chu u Zualmui nen hian kan inkawm mai em em a maw. Aw. Engkim ah hian kan inhrilh tawn zel a. Thianpa Ramhlun Ramhlun vengah thu ka sawi dawn a, khawngaih takin min tawiawm ve ta che a ti a. Ka zak chumi chumi ka zak ve lutuk Ramhlun tih ah khan Ramhlun South sawmi biak in tur ngar ngar ah sawn ka ngai a. KTP khawm inkhawm zan. Ka tlar hmaah khan ka va inthawlh ve rih ngawt a ka va thu a, a awn lai kha min lo kawh hmuh han. Kan en thin a u Zualbui kha ka hmu miah si lo ti liang aw ka ti a. Chuan ngawitu a ni miah lo. Thusawitu khan ko ta si a ni bawk si lo pawnah ka va chhuak a pa pakhat bengvar deuh khan Pudin i zawn chu ka hria i tih Pi Zualbui te kha maw sawtah ramhlun veng thar zawkah khan lawm a vak tah chuan a lawm a ti a zak deuh chung khan ka ka kalsan kha kha min en thup tawh in ka hre bawk sia mipui khan maw chuan ka va lut ve ta thu a lo sawi lauh lauh tawh ta chuan chutiang vel te chu tam lutuk ni zat thla leh pakhat chu kan concert vanglai khan Sivansanga a nia Varthanzaua kei H Laldanglovi za tunge Danglovi lo kha Lalfakubi Khiang te pasarih lai kan ni Zaichhungi te tah chuan Thenzawl ah khan kan concert a hei. A hnuai lam kha maw hetin hei hi stage a nia tikhan a hnuai lam kha hei hi nia a hnuai lam kha pawn lam atangin a lut thei vawk nguk te pawh hriat thei a hnuaiah khan a awm chhung pawn lam atangin a luh theih vek a a stage awmna lai kha e chuan kan nula zai ho kha hmawlh hian an rawn hawlh thin a an rawn hawlh sek an zai lai khan pawh Vansang a thinrim lutuk khan an per mai chuan khatah an min organize tu ber an AO pawh eng a a thi tawh a ni pawh sang deuh forest department ami hi. A va chhuak a sawtah Laura lah hall piah sawtah a va um phar a chhip cham ah a va hram a tiang deuh deuh te Hnahthia lah kha chuan Lalfakawmin a jah a dan a dang a chhem in min chhem thung a hnuai lam atangin a vel mai mai phul lehna kan zai tumin minister khan min hruai a helai hi a thak Em em thin mi zai lang loh dang lo hi zai ka rem lang loh lai kha a ni sia ka mit a thak lutuk a tiang tia ka han tiat zeuh kha lo dang lo in nuih kha lo zai tuk a zai leh thei ta lo ka tiang ang mai mai kha ho te te kha tam a. A perh lak loh lai kha bit kha buai tep dawn. Tikhan zawhna tawp lampangah han lut chho dawn mai ila. Ih Zaimi te hian tunlai kan Mizo zaithiam te hian enge tlak cham mamawh kan neih tih lai kha enge i hmuh dan lai kha khawngaih in hrilh leh la tawh a. Mamawh lian deuh kan neih chu kan duh tawk hma lutuk thiam kan inti hma lutuk khi maw. Dik tak chuan tunah chuan Aizawl ringawt hi kan em tawh lo va, India ram pum khawvel a ni tawh a, thiam kan inti hma a, hnam dang lakah kan la thiam lutuk lo in ka hria. Ka nuih zat zat kan han zai ve ringawt ang te maw, mi dang pawh an intho thiam an inti hma a, hei hian Ih an nih tur ang a nih loh phah in ka hria. Sailo bawk hi sawi thin ila tih tak zet a ti hi eng hla pawh a mawi em em hi maw. Tiang hi a nia khatiang chi kha a dang kan mamawh a ni. Chu. Ih zawhna tawp ber atan chawimawina te khan chin khan kan han hmu tawh a, ah chawimawina dawn tin i tar sen loh i hun sen loh i ti mai teh ang. I dawng nasa em em mai a khang zingah khan Ngaih pawimawh zual bik pahnih khat i neih chuanin han sawi chhin ta la a thlang at rawk lai kha. Lawm taka ka dun leh nge phal taka min pe tu te nia an vai hian ka zah em em vek a ni. Ka zah tak meuh ka lawm a, a chhia palh te pawh a la awm a ila tih that vek tur a nia. Amaherawhchu chu lawmzualna bik hi ka nei a, ka theihnghilh theih miah loh chu Lunglei khawpui a Writers Club kha an ding a, tah chuan kei Aizawl pa hi chawimawi turin kum sanghnih leh pakhat maw aw tah khan tah chuan Khawtlang an sawta Lunglei te pawh chanchin buah te an chhuah ka hre reng a ka chhia. Aizawl pa lo hi Lunglei tlangah chawimawi tur an awm lo em mi? Engati nge Aizawl pa kan chawimawi ti khawp khan a then chuan an sawi ve a ni. Mahse min rawn pe tlat mai sia kal ngei ngei kha ka duh ta ta chuan kan kal teuh a tah chuan zaithiam rual. Ka tih kha maw hei a top khalai a top ho vek kha an tawiawm a pi van hlupui thlengin englo a Rebecca Saimawi te Daduhi te hetiang zel khan maw H Lalthakima tih te leh mi dang dang kha kha ropui ka tia ruai te min theh pui a kei teh lul kha tih a min han chawi mawi kha kan lawm em a kan chhungkua kan lawm a ni khata tang khan mipui hi an harh nge a lunglei tlang ina an pek vang a min pe min pe ta mai hei za chuang fe ka dawng ta maw dawng ta mawlh mawlh mai ni maw chu chu ropui ka tia pu Ramhlun a hnam te te TC eng nge TC Jonunsanga kan thianpa ang chutah kan thian leh unau a ka va neih Vawini thleng an ni ta hlawm a, Pu Ramhluna phei chu helamah a lo awm phei ta maw? Hei thian tha berah kan thian sa ni mahse a la tang chho a ni. Chhim leh hmar in unauna nasa tak kha khan a siam bawk a, a lawmawm ka tia. Tin chu lohah chuan Hla ka phuah avanga ka dun hi ih ih a tir te lamah khan 1983 leh 82 velah khan Ainawn Pick Your Pop ah khan ah Thamam tih vel ah khan ka dawng tawh a kha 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 a ni mai a ka dawn chu ka hla phuah Christmas chibai tih avangin MZ Mizo zirlai pawl hian maw rimawi kut rimawi Sikpui rimawi tih tun Chris vawi li lai an hmang lo hmang tawh a tun Christmas kal ta dawn khan sawtah Ignite Studio ah an mi leh sa te nen ko khawm in tah chuan ka ka dawng a ni. A ropui ka tia ka hla phuah chu an lo chik ve ka lungleng ang tih lungleng ve a nih hi aw ka tia a ropui. Ka ti a, chuan ka sawi tawh ang bawkin All India Radio Aizawl hi ka zai tanna zai rimawi a min khaihruaitu leh eng nge min promote tu ber an ni a, ah an ni hnenah hian lawmthu hi ka sawi tawp thei lo va, chuti chung sihna an nihna chawimawina min han pek let ve kha maw a ropui ka ti a. A ropui tak zetin ka hria radio hi keini chuan kan ngai hlu em em a vawiin thleng hian kan la ngaithla reng a khatiang kan mi ngaihsan leh station ropui em em in a Pu Lalropuia hoin ih chuan mawina min han hlan kha hlan an silver an golden jubilee khan hla min phuah sak rawh tiin all India radio all India radio. Kan ram tan tih thupui hmangin maw a kha kan chang sarih lai vel ka la puah zawng zawng ah phei chuan a tam ang tam ber a chang a la tam ber ang chang sarih chu tam ve deuh ni tawh a thun an awm a maw tin an thil tih function tunah te pawh an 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 din chawp ah pawh khan a rualin an la sa ta fo a an mahnin tin an la sa deuh ziah a ni tun hnaiah chuan maw a kha an theme song ah min hman sak emaw chu tih turin tikhan. Min chawi mawi chho zel a, an ni chungah pawh hian ka lawm em em a. Tin tlang hrang hrang a kei tehlul chawi mawina min za chuang Calcutta te Delhi ah te Shillong ah te Tripura ah Jampui tlang dung ah te Manipur ah te Tahan ah te Zoram chhung chu thu dang ni se a tiang chawi mawina min an pe hi ropui ka ti ka phu lo tak zet a. Heti chung chunga kei tehlul engmah ni lo hi min han chawi mawi duh hi lawmthu ka sawi nawn leh a ni. Umm e a van tha em Pudin a thusawi a lawm thusawina kha i lo pum sak ngei kan beisei a ni. Aw tikhanin kan inkawmna chu kan duh tawk deuh dawn tawh mai ang a, zawhna tam tak an inzawt a, engkim mai kha zawh tur sawi tur kha tam em em ringawt mai sia, vawikhatah hi chuan kan sawi seng dawn lo va. Nakin a tul ta ni leh episode 2 te pawn kan la ti leh turah te pawh ngai ta ila tiraw. Umm a lawm awm e. Hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Tih pawh ka lawm e. Umm thlirtu te Pudina kan kawmna kha in lo hlawkpui ngei kan beisei a, min lo thlir sak avang pawhin lawmthu kan rawn sawi e.